Awle, tirtute ka lo lawm leh vek cheu a. Asia ram dinpui tualthihna chungchanga police ten thuchhuan rawn nei a. Thu dik tawk lo an lo theh dar a ni awm a. Ram dinpui a ni hi an lo mawhpuh a, chumi chungchangah chuan thu dik lo an lo theh dar a. Lunglei police lam hianin thuchhuan rawn siam a ni. Thenkhat sawi dan phei chuanin hemi chungchangah hianin ram dinpui ni hianin FIR a theh lut tawh tiin an sawi bawk a. Lunglei Police chuan an social media kalthlangin H Ramdianpui kum 15 mall thawmhnaw thattu an ni anga social media a thu theh darh chungchanga Instagram story ah post an siam. Lunglei Police chuan hei hi thu dik lo a ni e, he case hi chhui mek a ni a, mipuite thu dik lo post darh lo turin ka inngen e, an ti. Lunglei Police post siam chhan a ngai ngaiin thlalak hian hmuh tur a awm e. He thil hi a ni a, thu dik lo lo theh darh chiam chu Police lamin thu chhuah an rawn neihna chhan chu Ramdinpui kha a ni tha a ni tih kha in lo hria em? A ni ama awm leh a ni dang middle school a chawchhawm thin nu pasal khan affair an nei a, Ramdinpui hian a hriat loh tur a lo hria a ni an tih chu. Chu nu sawi dan chuan a ni thawhna middle school ah kher kher khan a ruang an han hmu leh bawk sia, a chhan tak ka la hre lo. Pu Vana'n a va kawm leh na pawh khan a ni chu Thil tul tein Lungleiah a kal lawk an tih daih kha Police in an la tawh an ti a, a tir tang pawn a ni tha tih kha an hre vek tiin a rawn post a, hei hi thu dik lo a ni a. A chhungte khan an nau tah hla ah khan nangmah ai ka lo kal zawk lo a ni kha a ti a, an khua chuan an hre vek tawh, mi nawlpuiin an la hre lo ang an ti a. Min hrilhtu hian tiin a sawi a, nimin vel mai khan Pu Vana khan ralna vel pein a va kal leh a, chutah chuan ani chu Lungleia thil tul tiin a kal chu a ti ngei a tiin a sawi a. Ngaihdan leh rinthu te chu a awm thei a, amaherawh chu hei chu a lutuk mah mah deuh a. Mipuiten zalenna kan neih rual hianin dawt lutuk, phuahchawp lutuk ang hi chu Midangte rilru hruai pen nan chuan a tih chi lem lo a ni. Chu bakah case serious a ni a, tualthahna case hial te a ni a, hetianga dawt mu hlawma lo sawi lo theh darh hi chu a tih chi lem lo a ni. A tira a rawn post khanin thenkhat tam tak khan an lo awi hman sia, chuvangin dawt mu hlawm ang hi chu post lo hram hram ila kan tan pawh a finthlak zawkin a rinawm a ni. Aichhiram Dinpui kum 15 that tur hriat a ni tawh nia, social media tarlan awm chungchangah Lunglei Police thuchhuak. Lunglei Police chuan an social media kalthleng e Chhiram Dinpui kum 15 mall thawmhnaw thattu a ni anga social media thu darh chungchanga Instagram story ah post an siam a. Lunglei Police chuan hei hi thu dik lo a ni e, he case hi chhui mek a ni a. Mipuite thu dik lo post darh lo turin ka inngen e an ti a ni. Isaac-a leh Uaime tuikual note Uaime te chungchang kha a tam zawkin ka lo hre tawh maithei a. Kha thil khan inhnialna ti tam khawp mai a. Isaac Chawngthu kha inchung cave neitu a nei a. Phalna ang thlap leh sorkar ina a hriatpuina ang thlapin dawr hi a nei a. Runmawiin an kawmna te pawh delete turin an ti hial tiin sawi a awm bawk a. A cave chungchanga sawina leh an kawmna chungchangah khan Runmawi youtube channel khanin khami chungchangah khan uaime te hian hnawk tiin a sawi tel kher bawk nen kha thil khanin Tuikual North uaime te beng a verh deuh bik a ni mahna. Sorkar ina a phal license pawh nei a nih phei chuanin an tuina zawng sumdawnna atana an bul tan ve na te a ni a. Dan in a phal pawh ni se kan veng chhungah chuan chutiang dan chu kan pawm ve lo. Kan ngai pawimawh ve lem lo tih ang te pawh thu a thang nasa a. Mi pakhatin a thuziak an chhiar lawk ta ila, Aizawk chuan thu boruak a lian hle mai a, amaherawh chu Mizoram mipuiin an hriat loh chu hei hi a ni. Aizawk chuan thu hi kan inchung cave Tuikual North venga mi neitu a ni a. He a cave ah hian zu leh kaihhnawih beer cocktail a lo serve thin avangin Tuikual North yma hian warning an lo pe tawh tiin a sawi a. He warning hi ngai pawimawh duh lovin ruihtheih thil chu an cave ah chuan serve chhunzawm a la ni tih an hriatin yma pawhin an koh nawn leh tawh nghe nghe. Tin a rawn sawi a, hei hi tak tak nge ni a a thusawi hi. Side B lam uaime te thuchhuah hi hriat a chak awm khawp mai a, a rawn tawng chhuah hun hi. Isaac Chawngthuiin interview velna a thil lo sawi avang khanin uaime hianin thupha chawina ngidam dilna video siam turin an tih thu te pawh he post siamtu hian a rawn sawi tel bawk a ni. Heta tanga lang chiang em em mai chu Isaac Chawngthu hian a awmna veng uaime te eng tan mah a ngai lo tih hi a ni tiin a sawi a. A rawn post tu tawngkam hi an thei ang reng khawp mai a, an ngaihthlak chian hianin. Tuikual nawt uaime te pawh an thinrim hle ni ngeiin a lang a, uaime laka a tawngkam lo neih tawh uaime pawhin an ngawih bawkpui mai tawh tura ngaih avanga ngaihdam dilna video pawh hemi hnua siam tura an tih tak kherna chhan pawh a nih ngei hmel tiin a sawi a ni. Kei chuanin tan lam ka nei lem lo va, a dik chu dik ni se la, a dik lo chu dik lo ni mai teh se. Uaime hian dem viau na chu an dik lohna te pawh a lo awm ve thin tho ang. Amaherawh chu chhiatni that nia, tanpui ngai te tanpui thin tun nia, hmelhriat lem loh pawh tlawmngaih chhuahin uaime hianin an lo tanpui fo tawh thin a ni. Chu bakah Isaac Chawngthu te pawh a sumdawnna bul tanna te a ni a, ama tan pawh a sumdawnna heti zawnga an lo lak kawi sak hi thenkhat a tuartu tan chuanin hriatthiam chu a harsa ve viau mai thei bawk a ni. Mihring kan ni a, tumah hi famkim kan awm lo a, that lohna lai thatna lai nei vek kan ni a. Isaac Chawngthu hian thil awmzia lo sawi viau ta pawh ni sela, Awm lam hian inthuchhuan la nei ve tlat lo a. Enge chhan bulpui ber tih kha awimi lam atanga hriat a nih loh chuanin thil a nihna dik tak leh chiang taka lo sawi fak tur kha chuanin midangte rilru ka lo tih nat palh te pawh kha a hlauhawm a ni. Dan tlangpuiin veng mipuite vawi hnih warning hnua offence an neih leh a nih chuan OMA in an ensan thin. Isaac Changthu pawh hi chutiang dinhmunah chuan a ding chhoh ngei a rinawm tiin a sawi a. He post siamtu hi a rilru chhe hrim hrim nge nia a tawngkam hi a tui hnai lo ang reng khawp mai a. He post siamtu hianin Mizo film sahliah te te hmuh nawm loh zet zet te a chan avang khan mipui te hriat a nih avang khanin a lamah in lo tang leh ringawt ange tiin a rawn sawi leh kher bawk a. Huatna ruk a nei em ni aw tih theih a, a thil post dan atang hianin Isaac Chawngthu tanna lam ni lovin a thil post leh a thil sawi duh dan atang hian a hriat theih ve bawk a ni. Engpawh chu ni se Isaac Chawngthu pawhin Engpawh ni se Isaac Chawngthu pawhin an veng chhung mite yma a laka an thuchhuah leh an thurawn te a zah sak tawh tur a ngai la. Ngaihdam dilna video te pawh a post tawh a. Thenkhat chuanin mi hausa te chungah engmah an ti ngam leh si lo tiin yma te hi an dem rawn viau na chu. Mi tlem te zu rawi chunga yma duty awm thin hianin yma te a ti hming chhi ve pakhat bawk a. Hei vang hianin hei vang hianin dem an hlawh leh thin phah bawk a ni. Thenkhat sawi dan phei chuanin dan chunga leng a ni lo, yma hi a inti thu mah mah tih te an sawi awm bawk a. A tlangpuina zawng zawng chu ni vek kher lo ang a. Yma chuanin veng chhung himna leh thlamuanna an ngai pawimawh ber thin a. Lehlam lehlam han ngaihtuah chuanin an pahnih inkarah hianin yma lampang hi an dik zawk mah mah em ni aw a tih theih a. He thil chungchang hian nang pawhin ngaihdan te i lo thawh ve dawn nia. Mi thenkhatin an thil sawi te an tarlang leh lawk ta ila. Thil dang a awm lo, ka inti changkang si a, hna kan thawk tha peih bawk si lo, sum mamawhna a sang si a, local celeb kan siam belh vak vak a, heng hian a tha lo zawngin thil an influence nasa mai si a, kan culture nena inmil lo thil hi chu a awm. Thangthar te pawn kan pawm a ngai, keini pawh nakin lawkah chuan thalai ten ṭhing min la ti ve ang, kan thiannu pawh coffee a in ngai lo va, thingpui pawh a in ngai hek lo, mahse cave kal kha a chak tlat tiin pakhat hian a rawn sawi a ni. FB lam chu IG user nen i inchangkan hleih deuh a nih hi mawle. In comment hi in thu post hi source a rinthlak em tih pawh hriat loh. Chutih rualin yma hi chu an tangkai lutuk mahse thunei ber dan lek kawh ber tu tur hi an ni lo tlat tiin a rawn sawi ve bawk a. Aizawl restaurant leh hotel lian zualah hi chuan beer nei hi a tam zawk an ni. Zu ka in ngai lo mahse zu lo khap chiam hi a tulna ka hre tawh lo. Ngun taka thil hi ngaihtuah chian a ngai tawh a ni. In lo erawh a hriselin a tha ber, Kristian tha tak awm dan tur pawh a ni, tiin a rawn sawi a pakhatin. Heta pakhat hian tiin a rawn sawi a, Miche pawh in la class sahliah ve ringawt ang chi kha, tiang hi chu veng tin hian kan kawl vek, hlap hrep sela a sim mai ang, a khing hneh dawn chuang lo, tiin a sawi a. Heta hmeichhe pakhatin Burmese sumdawng tam lutuk te, Vai sumdawng Mizo hming hmang te, kawr kam leh fianrial deuha bawlhhlawh motor liana peih ruk te, corruption te hian kan ram a ti bawlhhlawhin a ti chhe fe zawk. He pa ai hian ka vei let hmun 70 yma pawh lo vul zel rawh se tiin a sawi a. Yma te hian warning an pek hnua a zawm lo a nih chuan thuneitute leh thil ti theitute lakah an thu thlen mai se tha tur. Yma leh NGO hrang hrang te hi sorkar tanpuitu tur an ni a, chuvang chuan mahnia action lo la ve mai lova thuneitute kuta hlan mai kha yma VC leh dangte tih tur niin a lang tiin a rawn sawi a pakhat hian. Uaime mai nei leh tawngkam a beih vak vak ching mi tha leh dik hi an vang khawp. Social media ah thu bul bal hre lovin nasa mang khengin a thenin an lo tan a. Uaime an hnawk ti tawh chin hi mi fel tak leh mi pangngai an vang khawp a nia tiin a rawn sawi ni. Warning an pek tawh chuan tih loh ve mai tur a nia, zu leh beer zuar tel lo pawn a sum dawn thei tiin a sawi a. Sorkarin zawrh phal mah se yma in an veng chhunga zawrh an phal lo miau chuan chu chu thu tawp a ni mai. Sorkar hian an veng a, mithi an awmin tlan a lai ngai lo. Mithi a lumen ve ngaina bawk hek lo. Zu zawrah thu a nei a ni maithei. Veng chhungah awime a thawk rim ber zahthlakin tin a rawn sawi a ni. Heta pakhatin hming lem deuh deuha rawn tantu a nei leh ngei ang. Tualthat pawn tantu an nei alawm le. Mizo kan ni a, awime hi chu chhiat thatah han pun ila tumah an hnar ngai lo. A mawl em a nih hi. A in class lutuk zawk pawh a ni maithei tiin a sawi a. Ka video te milo ngaihthlak sak hram hram thin avangin lawmthu ka sawi a. Milo ngaihthlak sak leh zel turin ka rawn sawm bawk cheu a ni. He thil chungchangah hianin i rilru awm te comment section lamah i lo dah ve dawn nia.